ole thlir tu du takte chibai kalabuk le vek chu hei vo in chu ka fapa aresa ka ba mu ve thei ta a kalom hle me ya hei thalak sang sang te video te kron da do na hemi a local tour in bo sai hian ke po in homemade cake te kalo siam sak ve a malai fruit cake mo nuts cake chi sang sang mix kha the ang to ka thiam ang to ka tuin kalo bo sai sak ve a hrisel tur angin chuan hei sticker te ka cha a lo thlenga anu tp aresan te in ron thon wangwanga chon helai hian lung Leitlangpang fans group te khan surprise gift kha kan no pe ve dona chungte chu kan leia hi kan leina dor kota te thlak an han la hawa ti hian anon thlen na hmuna season hotel a kan vakala kan va pe a lom thiam ve em a kan thil pe klom takte min lo don saka wang po in lung lei fans group ai opon lom thu ka han soi sak ve bokanga chuan helai hian an chen na nei za thak deuh kan en pa anga chuan video ga en chho ze lang chuan vo in chu are saka ba muthei ka lom em a hei ti hian highlight te po hianin an lo lom em a tlerol hawan trapa are sa in amit tu an thuk saka mu na mani tero are sa chetla hi chu a mu kham om lo em a ke puin life nge ya nung chung nge ya ka ba mu kha ka hlim puya ka lom em a kan lo ve lui ve le na ke po ka lo ve lui ve re ka puin ka in thek cha he tat na sa lu tu ka khongai thak tro are sa ni tu nan thuk che thek an ong nge na shela a thin lu ka na nyang ki om atwa at khoi wang wak me ba han kim om em tu nuna ti hima zon in concert thi en thwa noi me ya lung Leitlangpang program lung lei kan na tlem si a che thiam te po kan nga yang chuan he cake kha ka siam tan na tang khan kron da ve a hi tian ata na thatur ang nat sau sang kha kan lei khom he pistachio da tui da to ka mo pistachio he ki pon tui ka tia ka fa te pon tui an ti a chuan thei ka mo ka ban phak ang kha kan la khom ve a chuan he pistachio chu ne mo khe anga ya khe kan khe a chuan chunga hian hring phet han oma tui em mai ni pistachio chu ei to chuan 20 ve vek ka ring ani cashew nut ipon tui ka te mo ge chu tui lut tu ka hei tian ta khana cake ka ur tur han ka pol vek dona hei ti hian kan ur dona thei ang to ka tuin kan siam sak ve don ni a chak lo sia tun lai chuan kan siam sakanga ka lo present tur kan siam lai te kan da lang ve shim ni he chuan tian kan ur mina chuan kalau siam ta a chuan a cream a khanin cream pa ngai ang ka mang lawa malai type in butter cake kha butter cream kha ka siam saka chuan a cake po hi a purple velvet cake in ka ti saka mo butter flavor ka manga chuan dihan ko nuts kha ain phum sep sepa ka phak ang to ka tuin kalau siam sak ve ni chu chuan dihan kan chhuat ta a Leitlangpang te ha mamo wang khan hei marshmallow atanga siam kha lem te kan tar ve pa a khoti khwan kan da ve a nuts strang sang te kha chan chu hrisel na ta na ma tan po poimo ka tia ka thiang tok ka lo duat ve ni chu ka fapa te khamo chuan tihan ka han siama hei kan konga chhel tu ka phor thla na lama te ka tip pher kwal ve le a masengin ka siam le a masek hei ama hi naked dewa ka siam wang khanin a pher lo kha sha chang lo ta hetian keima nen ka ron langa thiam ang to ka tuya ka siam kha kalo pe ve don ni kan chuk der ve lamo chuan in ai o in no how ai o in kalo pe don ni chuma wa in chu cake homemade cake rf dati hana home bake ka ti ve thina ka home ka cake siam hi masengin ka ti chhun zom lu tuk lo tun lai phe chu in dei lo te na ka siam lu tuk lo order hi chu kala la ve zeu thawa thei ang man ang hian mo chuan are satan liao ka lo siam ve le ni chu tian bo ma khan pe ka chuan ka han hlan ve kha ni a ka siam lai tlem video ka lo da ve a chuan cake siam dan en du tan po ka da kha chuan hei heta hianin season hotel a chuan kan va thleng ta a kan lo chang ve ra na thok tu te hi kan di la enge mu them ti te kan han di la chuan an nge security kha lo boy thak ve dewa an han bekwal naka chuan kan mu thei don nge don lo mase an ma ani kha chuan thei tura min nga ya lo vakal ro min ti kha ni a chuan kan han kal chu ni a hotel nei tu te le organizing lampang te an han bakwala
an ma ni te nen chuan kan han hak ve roi chu ani a chan chu azan in concert a hian sangkhat man china khan thalak tur tin iwang khanin helai thalo lak pui vak bak pokha chi che chuang lo ta mase keinin kan hmu chan tum hi chu thil dang de ani wang khanin lunglei fans group io a petur te kan ni ve wang khanin ani po in rem min ti saka kan lom em ani chuan kan han la a video te he ka kek pon lo hak ve ra na mo chuan tian khan kan han om chho nok nok a kan enze lang ten kan ha ka u te hi an lo thleng hlim ani wangin dora in no por turin an chuaka are sa chuin bol fai me kan tia chumi chugin thla te kan lo la kwal vela hei Christmas te hnaya voin hi December ani som pasari te lo ni ve to a Christmas tree po moi khop maya kan han la kwal nak nak a he kan gift tur are sa pek tur po lo thlenga chuan kan han buai pui ve nak nak ani a chuan an chuk trep to tura ngai la chuan dihan keini a ngak tu te nen khan thlai te kan han la kwal ve ni himo chuanin he season hotel hi ka voi khat kalna nia ki po lungle ome tilawin kalakal ngai me lawa anuam reu me an ti dan vel himo kan la kwal ve shim shim nge he a boy pui tu te hi an boy me a rit box ya an zo tui me mo an fel an fak om khop mai tihan sum kan tho khomin kan lo pedon ni chu he tihan a chung te kan level an ceiling a hian dar thlang an hmanga hnuai carpet kha lang ani himo chung ceiling atang khan an ti thiam khop mai anuam dang dai reu me an hotel te hi chu tianga valian huk ni si lo hianin kong an me a om boka chuanin hei tihan kan han nga ka kan han la kwal vel me ni he hotel nuam ro de me ni he chuan a rit ve ro tui to kan thil present tur himo dressing table nia kan sei to me ngan the to thon ma ni pon chuan a in enapia nga fence te lunglei fence te sha thwa theinan dressing table kan lo pe ni chu kan sum tho khom tu te zong chunga lom tho kan sei boka chuan marin chana poron honga kho kulai khwanin thalak pui dil khan lo oma kek ten lo keng ve boka khu atran trapan te a then ano in shil swa ni khon tin ngan man ti don ni khu anon in shwai lut do me theini a trap khopa are sa du tu ten lo om thin chu alom om ve shim ni tro pian ve khat pian ve mana hetiang bo ro khan ton chho hi mo alom om dan tur hi mo ke ni han kan tong lo ni sa don ro pui bok se ho so bang chuanin an dem om lo nya tlei rol ho khatu ma kan dem lo chuwa so bang chuanin are sa po na do thei em a she thiam je la chuan ko an present tu nan pangpar ten ke ngamo then chuan pangpar te kek moi tak ten lo keng ve boka chuan he u po hi are sa nu te hi sticker ron thona chu charity lampanga tang fan tur ni ta tian ka cha via ke pon tu de ma tang hon thon wang ani he are sun te chu ma tho ka soya he sticker are sticker khania mo pakhat som ni man ka ti kha man ni ka soi to kha ka cha ve ka ti kha mo chuan kha ni ta chuan he ke te po mo tak anon ke ga an pe do ni mo khop mai tro chuan are sa heng bual zawa kan lo chang ni kiron chuk me ka chuan kan lo la don ni hei bani pa po in camera ne ren tina are sa chuk la kha cha lo la ve boka chuan hei tian a fence ten an lo ma ka sala khei lo ti poi ti tak thei lo mo pa sa bera kan chi baya chuan hei are lo lan hei til ke kan to don hotel lam khian tila tro ve a so hello ai le Dạ.
video anh cái là tập đó rồi mình thì han than kan la sep sepa nu hau ai o in tha kalak pia ngai tlat che ka pia kan lak puya kut zum pi kan han ti pir bokamo kadaran bek thap thapa fel ro lu to kan chu are sa hi mo fel em a hmuna po a mel po a tha angau veng ro bokamo te ro thawin tlan han lak puya love sign den han siam puya a tem om tel pek an pe sep sepa ngai lu tu nei te hi a lu ve a kan po a chau hi kan lau bok si a chuan tlangpuia an pe du ho an hona khanin present kha top lama kan hlana lunglei ai o khan ka kal ve a chuanin an ri tra man hlau nyang hei kal ko nga te po ho pa a dur te po an nei ka che maya kan lompui em ani thil pek na chang te kan shalama kan lak pui ze la tlai rol ho kha chap chung nan nge na thlak pui khan lak pui ta ham an lom pui om em ani lo dinga chang tu pa hi mu nam thei se mo en ze lang chan a chau gan lau bok sia lak pui ze la chung chung cái nan ron kal dek lama an lai ve lam bok sia ma ngay vì video hi cụt khấm to are samen to sar pe ka phone pe ken thira ka video tir chara hei nula te nan lak pui le boka theirat lam pang cha sani he na te admin mo lung le fans group admin fel in pe zo box si ni a anh nuih giờ réo mẹ anh nuih khi cái sớm nhẹ lâu mà chuan anh soi níl tê tê nàn than lồng đã câu dễ là kan ho huna status ro kan ho mai status ro ka beng vek do chon hết rồi em phát zoom video này tuần này hiện cái lúc tối mình cũng hiện trái xế Nát về tối mày không? đâu lần về hết rồi hơi thì thoải thoải không có mình một cái sao biết cái tuần không bạn cái này đâu lắc đất rồi đây kì dressing table my dressing table hello ngay gần tiếng đâu chị đấy hey dressing lóc so cắn bồi đâu hết phân lồ mồm em tút aresan khá lệ chuan kan thil pek tur te kan in hlan fel nu chuan zan in program ten da nei wangin chim rei vak che ni lawa chuan ke ni po kan man mo to khwa te thim to awangin kan ho ve ta a kan hun man chu alo zo ta aresa anung chunga kan hmu the wang kan lom em a clear tu te hin zawa in bye bye le vek ule
kan channel te min lo en sak thina in chunga lom thu ka soi thar le boke bye bye mang tha mu tui vek ule